yan cheng le mian po chuan sheng group chung chang chu lo soi dun le in an thu tak hle a ma se yan cheng chuan ngai twa to su kan zo fel thei do ni chuan kan pahnih in kar po a fel chho ma yang a ti a hei ka thil pek che hi an en te naktu ka thil poimo aten turi nei ti ka sha a ti in present box chu a han mu a mian po chuan a phone ken chu da in ala a han hong chu phe kho ka siam tir kha alo ni a amoi ti em alo ti a ani po chuan amoi ti thu soin ma se phe khok in pek chu in ngai zo nga chuan rewak lawa anin chen chin thu chu a soya yan cheng chuan chutiang ka ring ve lo ke chuan ka dam chhunga kan pahnia kan nom dun ka rin wang zo ka pe che ka ni ati a phe khok le sak chula in abun ti ra mian po chuan lo do ve top ti chuan kai thawin an pahnih chuan chhuata chuan an ding du na yan cheng chuan isha em ahma kan lam dun kha ati a ani chuan shete reng mai alo ti ve bok yan cheng chuan khami chum kha chuan nang le ke kha ivel khum khan min danga ma se khata chang khan kanupui ini anga ka ngai mak to chuan tu na ti hian kan lam dun le theya naktu ka phei chuan engki ma felanga kan pahni in tu ma ker ngai to lovin kan dun thei to ang ti in an pahni chuan an lam du na ato kaloni chuan sheng rupa chuan mian chu a phe khok thar nen chuan awakala a unaw nuwen king khan lo mu ve le alo pan nga la unaw nu I thin rim ti ka sia ka pa in a ro zong zong ka kuta ada wangin ma se unaw kan ni a ama ang khan kan le theyangem ati a mian po chuan dik taka apek che ani ti sha ilang chuan poi ka ti haulo alo ti ve saka wen king chuan ti te ilu tang miang te in abana kwa chuan an kala chutia stepa an chok tur chu an hnung lama chu king khan lo mu in thil mum dum tam tak chu chhuata chuan a the thla a stepa an ni la an chuk mek si mian chuan pakhat chu rapalin aluma stepa chuan wen king le chu king la an lo lom mel na sa a to pa zuk thlen chuan a kapa tang chuan thi sen chu aron chhuaka apum chu domin na ati mel hle bok apum dom chung chuan kanau te ti in ni khoshlo chuan a omzui nga la chu king chuan ti fu in ti zet hian a kalsana anaw wen king po alom hle ma se lem changin a chuk wata boy puin ambulance call ru ti in a awak waka mian chu hospital a shwai ni in wen king chuan a kalpuya en kol tur chuan an nor lut doctor ne na engi ka unaw nu chu an ti in a zota doctor chuan thi sen a hlo hnem hle a anaw te hi kan chan theyangem ka chiang lo in zai angai do na a chung te tu emoberin paper a in sign masaka ngai do na ni ati a wen king chuan a unaw nu chu kanya ma se a pasala oma kan zot ma sange ti in yan cheng chu avakol chanchin va shilin a unaw nu chuan hliam na takato ka zai ngai do na I consent kan mamu ani ati chuan yan cheng chuan shengmian le ke in kara engma in zum na omlo ka in rol du lowe alo ti mak si a wen king chuan doctor bula boina omdewa ati a doctor chuan kandam lo nun na hi apoi mo ber ti in atlan lut nga la wen king chuan aplan chu fu ati kher mai mian ron har chuan akya nga wen king chu alo oma a hne na chuan ilo har to a ati a mian ve thong chuan kanau te alada mem alo ti vat ma se wen king chuan an chan man lo thu le I pasal zai phal na kan di la kan muang shatani ti in yan chenga apu ti a chutia mian in anau te achan chu alung chia in aril ru chu an a hle wen king po chu kalsan tur ti in ani po chuan I thil ma mo chen khat kavala anga ti in a chwa sana ama chuan mian chu omin aril runa chu ami tui chu atla zoi zoya yan chenga po thin rim dewin mian ina akala anin chen na paper ala sign lo ti asia ta wang chuan vakikin kong khar an ron hon chuan wen king kha alo ni a yan cheng chuan shengmian ala mu mi alo wang chuan nang hi em ni shengmian ati a ani chuan ani lo thu le ana wen king ani thu in lo changa
yan cheng chu thin rim deuh chuan a lut khonge ama ka bedu ani ti in azunga wen king chuan a phone chuan mian chu kolin alo la a ma se mian chuan yan cheng a thawm sha in wen king plan vek alo ni u nau pa ka shil chi kha ka u nau nu in na takin hliam a twara tinge tu na nga in chen na ti fel ilangai thwa thei ati a yan cheng a chuan ka ngai ven lo anat le nat lo in chen na kha lo ti fel va to se ka ngak rei tok to ati a chhuak le nga le mian chuan lo shevek box si a ril ru chu ana zwal hle a wen king e ro alom hle thung mian chuan anin chen na tur paper en chuan hospital khuma chuan alo in ngai to a chuti lain court alo langa judge te le yan chenga te chu an lo thu a shengmian chia an ngak to alo thleng thei lo judge te chuan minute nga alo ma chuta alo la thleng lo ani chuan chhul ani ang ti ya an ngak le chu rewak lawa chuan mian chu kong kharon in hongin aron in lana yan chenga chuan a han mu chuan makati ril ru hle penny mo ati a ani ro kordu maron lutin a thutna lama a pheya vachu in judge te chuan shengmian lo thleng to boka kan chan to ang an ti chuan yan cheng chuan ngoi lok ti in penny nang hi shengmian mo ini ati chuan ani po chuan ama enkar chuan o alo ti a judge te hne na chuan anin chen na chu ti fel vata du thule kum thum kanin nei to a mase kanin kara engma omlo ti in a han soye mase yan cheng ve thung chuan in chen chu adu le lo ti in judge te po chuan le lamin an la pom lo wangin a theilo an lo ti le a ti chuan an pahnih chuan omfalin yan cheng chuan avapana tinge ti in azot mian chuan chutiang in zo thei kan ni em atir kanin mu ma atang to in chen du tuini kha ati a mase yan cheng chuan nilo engma ka sha lo wanga ni kapu khan ka mel shat ngai ho lo me cha nei turin min ti luya kein chutianga la shat ngai mya lo nei mai du me cha chu poisa du takani ka ring ngal maya ka ti palani ti in ngai damadi la tuna chuan kan fa lo peng tur nen tha takin omang u ati a mase mian chuan kan fa a ti in a fa a chan thu a soya yan cheng chuan a thiam lo ni ti sha in shengman ni ti min shil ma ni lang chuan karun kal tura sin ati a ngai dam dilin yan cheng a chu a mitui atlave zoi chutia a mei che mangai chu anupui alo ni renga ni ti a shat wang chuan a hne na chuan mi tu ma le ka bangai law mase nang chu ka thil ti song awang ti khan ilaka hian batam takka nei ani ati a mase mian chuan fu yan cheng in chenang ati tatlata dulo hle mase mian chuan kanin kara top ti in a kalsana yan cheng ati thei nei lo chuan akal yam chu a en ringota a yam nu chuan ama te chu a in beng ta ringot choking la chuan Mrs. Fu kha lova mu in alova tlon le to a Mrs. Fu chuan tun lai yan cheng nen in cha em ati a choking chuan an tha thu lo soi ma se ani chuan ama ka ti khop mai yan cheng hian na ma khan shengmian na ho le khan ka shisia tu na ero in chen ka soi pui pon thin rim dewin ka chen ngai lawang ati dai maya ati a choking chuan shengmian chuan lo thlem vela ni nge yang ti in a hwa thei tur chuan a soya chu mai ba ka nu te ka local chan chu ti in a puma han khoya ani la chuan ani tak takem ti in alo lom na samai choking chuan o lo ti in yan chenga fa apai a ti ke umaya mi pui ma a ala pan du lo thu le a chan po shengmian ala chen lo wang ani thu a soya Mrs. Fu chuan ka kuta da ro alo ti a choking chuan ril ru chuan ti fu a in ti kher mai Mrs. Fu chuan mian chu lo mu in chen va tur bok chuan alo ti le mian chuan zambik mia lo hian poya ti lo thu le a fa pa zok lo be turin ati a Mrs. Fu chuan choking rai thu le yan chenga fa ani thu a soi chuan mian chuan i chiang chi amu alo ti a
Mrs. Fu chuan ani thu le ama party na athil theng kha a hrila mian chu in sa seng va tur chuan ti in a kalsana mian chuan message dongin a accident ni a CCTV footage kha ni in chu king thil ti kha alo lang veka mian chuan nang hian ani mo kha thil kha lo ti in a ngei hle chu king po alo langa in sakna lama lo omin heng te hi kata vek tur alania alo ti vela mian lon lang chhun zomin a han mu chuan engi he tai ron ti alo ti a ani la in ka na ania ka ron kal alo ti chu king chuan yan chenga fa I chhiat to a nang hian lutna engma I nei to lo ti in peni ini emo shengmian po ni la yan cheng hi kalsanang che alo ti sia mai mian chuan ka ni na I lo shidai to a chuan ani kha ka du to lawe ama ero chu a fai thata eng angin nge angayang ati a chu king chuan noi chungin a holutuk chu baka keipon a fa ka payelom ati chuan mian chuan thu dika sha thu le yan chenga fa ani lo ti a sha thu a soi chuan chu king chuan lawin rol hleksu ati a mian chuan tun anga thiamna sang to arai chungpon afa ni le ni lo sha thei to alom ati chuan chu king chuan karai lo ka ti derani alo ti a chu vele mian chuan isha monu te kha asoi kha ti in Mrs. Fu alo kol reng chu ni in Mrs. Fu chuan chu king churun hawin I zak lo hle mai kan chung kwa run tlo to hleksu ati a kola da chu king thinrim chuan mian chu ben a han tuma ma se yan chengaron in rolin a ko chu alo von sak mana paithla in du tok ro aron ti a mian hi atirte achang ti chhiat lo tuma kan fa hial I lo ti hlum ngama ati a chu king chuan yan chenga hne na chuan nilo ishe swala ni ka chen du I ti sia ka pui chi alom alo ti a mian chuan eng ti ka chang khan nge ke hi shengmian ka ni ti ishat ati chuan anaw wen king shilani thu vel chu asoi mian chuan ngai to in ama yan chenga nen anin biak na ko la angai thlak lai vel te kha anaw chuan lo plan vek ani ti a hre thiama chu king chuan yan chenga chu va wanin yan cheng ka kyanga omjok ro ani hi chu mi tha ani lo ati ve ringot ma se alo du ozong lo kat na ya lo kal to ngai su ti in mian chu a kai son ta da ya chu king chuan a au zui long mun fal de wa chuan yan chenga chuan va pha in a ma a avaninga angai thu le anin mu lo chung lek pon harati thu a shila ma se mian chuan a kul lo da thla in anin kar chu eng angana sa pon siam thatum ma se a thei to lo tur thu le a ma a apa sheng rupa boila ya athi achang to khan fu chung kwa nen in hnim nai a du to lo thu le a hnu a peni anga ala kwa na chan kha chu in chen na ti fel vata du wanga ni thu a shila yan cheng chuan poya ti le kher mai awa ko a nget taka nang lo hi chu du ka nei ngai lo ti a kut min kha ka min an khum I du pon min ti mai ro engkim ka to rang khonga in min ka san su ti in a nge na in la shangin kan pani in fa te chu adang kan la nei the lom ti in a han shila mian chu ron nuin ole ka taksa che ani ti roi du ti in askar farun phela akor hli atum chu yan cheng chuan lo kwa vatin hetiang hian omlo te alo ti a mian chuan lo kwa le tin hetia omvel hi idu ani lom ni ti in akwa nget sota yan cheng chuan iril ru la pa ngai lo ni kha a chhale mayang ti in a hnema mian chuan min kha ro ti in a shela ani poina lo thla ve mai mian chuan akal san zui ta mak anin puilama vakalin apa thalak lo en meka ana wen king kharon kalin aron bia unaw nu ilo kala kangai thil lutuk che asin aron ti a innu pa in kar a chadeu tu em ate chuan mian chuan kangai dam du angem ate leta ani chuan engpo ti la I thutluk na apyang ka pompu yang che alo ti ve a mian po chuan lem chang zelin avapana akut chu va wanin nang ang unaw nu ka nei hi ka wan nei tak zet avati a chuti mek lain yan cheng chuan aril ru anata wang chuan zo lo inin
mian eng tin nge min ngai dam thei nan ka omang alo ti a phone la in a call ta nge mian chuan lo pikin enge ni ta ati a ka ngai che ani a ron ti chuan mian ni ro chuan I rui ani kha min lo call to su ti in da ngal da ya wen king po chuan mian chu ina riak tur so min a khwa a har chin thu le a ma an no pan lai anga radun le a chak thu a soya ani po chuan ole alo ti ve mai ti chuan zana chuan khum khata riak dunin mian amu hi le mo ati lai chuan wen king chuan a ruk te in a u kut mang chuan a phone chu a han honga yan cheng ba textin in mu ka du awati yan cheng a po chuan lo mu watin a phur hle a kalokal nga lang ti in a thon ve ngal chutia ati zo nu chuan a phone chu a om na nga ya da in a thawa wen king chu ma se mian chu a ron menga alo shevek ni in yan chenga chuan na ina mian chu lo ngakin amala a rui to hle a wen king ba thlen chuan yan cheng kanin kar ti thali ang awati a ani la in mian emoti in alo ko a han en chang chu nang hi chen wen king mo ti in anam suna wen king chuan va kwa le in una pa khonga yin keima hi min pom jok mai ro ka du na che arei to asin ti ma se mian ron thlengin a ron nam suna beng thu in mian chuan kan la in chen ma in het yanga om hi a du big re lo ti in wen king chu a chong khuma iti tum ka shevek alom alo ti a thin chu a rim hle wen king po alom lo hle a yan chenga hne na chuan mian chuan kwa pa chuan du tak kanin kar hi kan siam thado nem ni ati a ani la chuan ole alo ti sam et wen king chuan ila she khopang ani lo mi padang an tam e mai ati a chuak dai yan chenga chuan mian hne na chuan tuna I soi kha iti der ti ka sia ma se in ngai twa thali ang ati a ma se mian chuan a ril ru a thlak san lo thu so in a kal sana yan cheng chuan kala in du tir don chi alom lo ngak ro ti in a ril ru chuan a in bemol mola atuka chuan Sheng Group shareholders te chuan meeting lo nein an company en kol turin president tan wen king chu da turin anu chuan lo soya share po anei nga ber thu le apa ro a chan vek thu soin ma se thutluk na an siam ma chuan mian chu ron lutin hetiang thil poimwa mi shil ve lawa ti in an ma a chuan a thu a sulan anu shon chuan share engma inei lawa telvena chan tur inei lawe alo ti ma se mian chuan shareholders te ma a chuan thu dik ron tar langin sulan le lawyer wang te thil ti te nom tak le apa thun hu chia le ro an ja te chu an thak dang lam thu chu a ron shila thu dik tak in ja na chu asem hloma engkim chu wen king ni lawin mian kuta om jok hi alo ni a chu mai ni lawin an ma a chuan sulan ni na dik tak tar langin apa anei lai renga changa midang angai zon thu le lawyer wang nen anom dun chin thu te soin CCTV footage mo in atimwal phau chiang kher mai wen king chuan lem chang le in nu engtin nge hetyang thil iti thei ti in a signala anu po in lo shethiamin afanu chuan engma ti swal anei lo thu le engkim chu ama ti vekani thu chu asoya wen king la chuan mian chu chwa chalin nang hi share te po nei tamber ma la president ni theingot na inei lo heta I thok ngai lowa engma I shelo alo ti a ma se chu ti lain yan chenga ron lutin tunge engma a shelo ti puitu anei renga lom ti ina vapana mian po chuan alo en renga akyanga vadingin shareholders ho ma a chuan vadingin ke hi ku yan cheng fu group president kani tia in soyin mian an pom lawa an share an shal don ani chuan aman ale vek tur thu asoya an tingam to ho lawang ma se wen king chuan ron soyin president ni na achel don ani chuan probation period a oma thlakhat chuta an mit atling ani chuan ani na achelanga atling lawani chuan achel thei lawang ati a mian po chuan ole apoi ka ti hleinem kalau tling tok lawani chuan keima nge in ban na ka thelu tanga
ka in ring to khop mai alo ti a